Sanghar Khawthlir ziak tu Chawnga Hmar thiar tu silal ngai zuali then khat na Bung som pakwa na an thian ti an ho nu chuan ngulate chuan tuk thuan an kil zui ngal maya chuan ei mol mol lai chuan upa kal khama chuan ngula vo in lamte chu ile chama niang chu ti ro I man mo via vale nak tuk zing lama I chuak zok mai don ania a han ti a ngula chuan ni e han cham rei po chak om viau maya ma se lo hal kan hnai to si a thlam man ruwa tur lo in ri ruang lok po ka du e an ti a luta chuan vo in lam chu uton luyanen thlam chung tur thil thek kan vasa tange ngula ero in lama lo om ha dam la tha ang aron ti a zar ki mi chuan ina kanu chawa om do na nuama tilawang mual tuang lama kan thian howin hmun phia ke ka kal kan tuma local ve ro se min veng pa ani mai aron ti a zar ki minu pilai mani chuan om ha dam ve po adu ang chumole o alo ti a ngula chuan uzar ki mi te chu ka vazuyange in lama tom sen reng zong ka pe bik lo alo ti ve a chu an bar chun zom mol mola tuk chuan e khama chuan an han chu ha dam le ri a ton luil chuan apa hnen a chuan kapa kan lal chuan a chipui lal dang te puya kal chu ati talavem ni ti in a han zota upa kal khama chuan sai lo lal beng khwaya tangwal ron tir te khan kan lal kha min an han tum ngial po in an thei talavani khamo kan lal hian a chipui te hi angai na vak lavani a han ti a luta chuan engwanga a chipui te chu puidu lo tlat nge mo ani le aron ti a apa chuan kan lal van puila la hi ano pandeu lain apa ina boral sana apa boral nu chuan lal na tlang sangmu mal lovin ama azui tu te nen kan inson kwala tuna chuan a u naw te hlat taka kan om to ani khoro pui tak kan din to boka kan lal hian ama ti boy tu chau lo chut put thla ka tum lavani anti le ta a ton le chuan ama dewa isoi mang khan an run tur te chu mingo ho an ni oma tu te nge mingo ho chu ni a ti in han zot le a apa chuan keini po in kan lam bik lova tu te nge an ni po kan shilo sai lo lal ben khwal chuan nokati le ani ome ma se kan lal chuan adu am wang a ring tlata atlangwal te tir chu atum boy talavani anti a ngula chuan anti ti chu uluk takin alo ngai thakar maya khwa hon ve le pasal tha chuna shila tum ta a chutia engma po soilova lutate pa fati ti angai thak vung lai chuan zar ki mi chuan adara ron soi pa hian ngula insiam to ro kan tlai bik lu tukange aron ti ta ka chuan a har zok hian a sia a zar ki mi en pa chuan mei cherwa zing lo in rol ve chu amoi do ni monika tile dewa u hlutate thil thek sa chu kawa pui zok mayange anti a zar ki mi chuan ve ringo ta che kalau kalangi ti to kha ba ka tlangwal po ilani lo hi nui ar chung chuan anti a thatlingi po chuan kan thian te kia nga po kan naute ani hi kan ti mai do na lom alo ti ve a ngula chuan min no pang che chei thei e mai tlangwal na khat kan ni ve to a khatin an in tu chiam ngai lo anti pang panga zar ki mi te u naw chu an nui hama ngula bok chuan kan kalna tur chu hla em ti in an zota thatlingi chuan lavak lave ma se kan tam viau chuan wa hlat deuh te po ngai mai theya aron ti a ngula chuan ani chuan silai hi kan pu chhuak ve reng ange ther hlo ka turte a takin an ti a ti chuan zar ki mi te zui tur chuan a insiam ngal soka a insiam zo hnu chuan kot chwa lam panin an kal ta ngala kot chuan han thlen chuan nula pathum hi an lo thuran to maya nula zinga pakhat chuan kha zari in lo thleng ta mo nga rein wangai ve tlangwalin ron kalpui wang chu ani lawang mo alo ti a zar ki mi chuan du I thin hi a tlangwal po la ni lo hi kan naute ania kan ramkal tur min ngen tlata kan lo shwai ve tamai ani nui chung chuan an ti a
nula pakhat chuan naute hmel po putlo kha pasal thani om zok takani ngula han me zeu pa chuan aron ti a ngula la chuan ikal thuai ti ang u kalpa in kan ti don nia a han ti a ti chuan mol tluang lampani nan kalta a thui fe an kal hnu chuan ngula chuan kan thleng don tu em karin ain kan kal thui to a han ti a du I chuan atlang wal ber I chaw chemei lo lo ti vata ngula chuan chaw lo ve mun phia ke na turin shela mangi ka ti dewa an ti a midang an chong le ma chuan thatlingi chuan kha mo no pangalania a ha ni kha nui chung chuan ron ti a du I chuan ala to lo ve solai dewa son zo tui lui a omanga sumi pia dewa chuan ani to mai an ti a zarki mi chuan taka kan nau shwa hingula ani hi lungtholian khwa ami ania an ti a zarki mi chuan a thian te ming pot chu an shil liama ngula chuan kholian nula ho zong in mel te po acha inin lo fel lom khop mai mi biang dan reng in thiam mai an ti a ching chuan mel tha min ti si amo nui se chung chuan ron ti a ngula chuan ti emole nunglama tang po hian karon mel chi a lo ti sam e ta chu vele du I chuan midang po kan om ve hi in zoom deuh te ang u alo ti a ti chuan hlim takin an kal za zela zo tui luyan va pel phei chuan moi phar thadeu mai pakhat hi alo oma thing mun ngo in a bol lo na chin chang mun vela te chuan mun phia hi alo tam khopa ngula chuan hei chu ani to nge yang mo in du tok ba ka tam omani don hi an ti a zarki mi chuan du tok bak chu engza vel nge niang alo ti zom zata ngula chuan phur thum vel ni mai te se tikhan han kek mol ula Khawthlir rang che u an ti ngala zarki mi chian te zinga pakhat hluni chuan ka phur tur te chu min han ki sak kalaurin laia aron ti a ngula chuan keizong henglai ngu hnuai a hian kalau wak mai ange therlo enge muka tur te om takin an ti a zarki mi chuan wak la lu tuk lo la o chopo kan phun lo hi aron ti a ngula chuan ka rei deuh le min lo ho san mai don nia kongkaron bo em lawang chu alo ti maya thatlingi chuan itel lo chuan kan hong don mi alawania kan lo ngak charang che a ham ti a ngula chuan ani kan kalange ka rei lawang ti pa chuan zarki mi te chu akal santa a ngula akal liam hnu chuan du I chuan zari kha inaw tak takem ni katangwal mu to azonga chuan mel thaberin kalasia aron ti chuak phong maya zarki mina chan ma chuan ching chuan chanu chu mel thailo ti ve thawelo ke chu a hne na soi tok mai khania ka du ni aron ti ve maya zarki mi chuan ngoi mai te u katlangwala ni kha ke lo chu tu ma angai sak pe te lo mai fiam thu ti tak deuh chuan aron ti a du I chuan makti mel fe hian iti tak takem chanu chu I van nei bik hle mai ka ti aron ti a thatling chuan nui chung hian a fiam thu ni kha tha in ti thu ka lo shilange aron ti a chu ta zarki mi chuan ho te u ikek thwa yang u aron ti ta ka chuan mun phia ke tur chuan an in siam ta ngala zarki mi te hakal san hnu chuan ngula chu ngu hnuaya chuan alu zela mol tluango lawata na anwa hun po shal phak ni to lo hnuaya chuan therlo ka tur zongin ret atei rak maya aramala changtha in khokher kunga tam em maya ngo athing kunga te chuan savachitin reng he an thlok kwal no nova hnuaila mala wazarwal an sham tuar boka thui fe awa hnu chuan tle malung mun le khamka dewa hian awa chuang chuak lol mai le ngula chuan chunglai vela chuan saza an omdu arena wangin sachet na hnu ma chu uluk le zwal hian an bi a chutia sanu thar uluk taka azon lai chuan chaklam oi panga changa lungchil lo chil li ar chin chuan abengaron ver nga zar maya ngula chuan thom dim thei angber mai hian lungchil lo tlak na lam chu an pan chhota a chunglai ram vel chu
lungkel ha mun hi halo ni a thinglian tak tak hi akha deuh pharin an dinga akara chuan thingte reuh te adin baka chang le hnim dangin abo deuh chuk mai boka akal vel har sa in hanra zong chuan lungkhil chu atol le hun china thom di mangai bok nen ngula chu akal sot lo hle maya ake nga chan tur film khur tak azon zel angai awang le oi pang deuh ani awangin tha a he hle boka amalama chuan enge mo om ti shelem lo chuan phur takin akal ve zela thuiwak lo kal chawle hnu chuan thomai thla in an ding le wanga adin na chak loka lungto lot himina bo lu kara thil dum lampang lo lang le zau chin chu an muta a ngula chuan uluk de vinan thlek wanga athil mu chu engdang ni lovin saza nge yani ti asheta a adin na achanga alan chian lo mai ba ka arem lo wang chuan han hnai deuh tumin an pan chhole ta chema asilai po ka mai thei turin a chenga kaw sa thlap boka lungto lot hnuai han thlen chuan a chunglam chu a mu thei ta hau lo maya ti chuan a sir lam a oi panga tang chuan asilai le ko wa chung hian an kun chhoda da a saza thoma omle omlo chu an ngai thlawang wanga eng thom ma a om zui tak lawa chuan a sapel chuan alo mu masa ni nge ringin an ding chuak thut maya chu vele lungto lot chunga lo om saza po chu aron zuang chuak ve zoka ngula chuan rem lo yan saza chu hnai set chuta chuan an kap thor maya thil thlengte thutani awangin akira na tur lam ngai to man lek lo le silaya pu azorwal chuan thanglam oi panga atol thlanga hon maya asazaka thukla atol liam na lama chuan ron lum thavele a han in man tan mai na tur om hek lo le ngula le sajal chu thui fe mai hi an luma atopa chuan awan ne siamin thingkung pakathian alo dang sha ma a han thleng thachia ti a chuan asazaka chuan ama chu ron del tho ok maya lungchilin aron deng ar boka ngula chu a hnang thel nge a asazaka chu nam kiangin chet po che son peilo chuan a om ngai chuan an om renga asazaka chu an thlek zau zawa a patuaya ni ti a she thei maya alum thak na lama asilai la athau dai le ngala ma se vane thak takin hliam eng tham ma atwar lawa atak samun shangero apil phung maya awan duai ni se zong a in so hlum hial ta ve ang chutia che chang lo varei vak lo amut nu chuan an tho chuak chama adul le aban vel te chu arang nuai maya a chen lai a thisen alo nam chuak ve boka ngula chuan alum thak na lai chu an thlir chawa alum hum lo chu wa nei in ti hle maya asazaka po abwai pui ma chuan asilai chu a han zong phota a han hu chuan vani thak takin alo himpial maya asaka omna lama chukle in thutha dam pa in vaibelan pak khole vuta ache chhia zia an ngai to chuan anuya za hle maya a khup tela apil phung maya a om te po athi vung thei hialani chawhle ma se chuta omrei lutuk chuan zar ki mite khan an lo ngai to lutukang ti hlavin asazaka chu an hnuk thata a oi pangtop na thlenga nuk thla in alu chhouna lai a thlen chuan an chol le ri phota chumi hnuwa sajake malam le hnunglam chu ton kopin a ipte pui shuya chuan an phuar beta a ipte pui chuan a phur theita a chun chu fa khun che thleng pu a ngola mel an la mo lawa wang chuan zar ki mi te chu an jil ru ha to ang reng hle maya mun phial an phur tok tur an nga vek to a ngula lo thlen hun chu an lo ngak top maya chutia ngula nga pa an ti mol la chuan an omna achanga hla deuh tak maya silai puak thom chu an han che theita a zar ki mi chuan ngula ani to nge yang eng tak ron ka pangmo an ti a du I chuan sakhi chal ron kap se ka wa han ti ve o mun phya ke ka kaleti lo chuan chome tur kan hon don awani mel ve an ti a ti chuan phur takin ngula mel mu thwai be sein an lo ngak ta a
chon nu ni herboi thlenga an nga nu po chuan ngula me reng mu tura la om lova zar ki mi te u naw ngai thalo chu an ve sek maya thatlingi chuan ngula chu avalo thleng har vele o kan wazong mai do nem nyang an ti a chingi chuan pasal tharam wak ngai to an ngai love asakari deuh po ni ma na alau ti a chutia an ti mol lai chuan an pia dewang o hnuai atang chuan ngula chu sazaphur chung chuan aron chuak hlol maya zar kimin ngula mele lo mu chuan vatlan vat chung hian ngula ilo ho har kan tilu tuka kha eng sange avalian em ve an ti zata ngula chuan tholuam hluam chunga asaphur khat pa chuan tuimi han pete u kadang ro lutuk an ti a zar kimi chuan tui thola ron pe ngala nula dangte chuan ngula sajaka chu an lo kai thal vela thatlingi chuan phur mel fe hian kan va hlotling don ve pasal thazar kan zo don ani hi an ti a midang ho po chuan ngula chu an lo fak vel luama zar kimi chuan ngula chu anen vel thuaka atak samun shanga pil pheng phung le a then lai thi khar lo beite chu han mu chuan lo thon mel fe hian ngula I thamo khai pem neng nung maya I puan ventela apo shep shup box si a I chaw viau lo mo an ti a ngula chuan engma ani love ka tol thupala lo mo le chawna thamani lo hi an ti a zar kimi bok chuan kha khoite kan shu fa yang che ti pa in azel dam chu tui thola tui chuan an ti hu thuaka ngula mai pem li anung zang vela thi sen kai nya ta chu an shuk fai saka nula dango chuan thik na mit meng hian an lo mela ngula la a ha bok nen dan tum lem lo chuan a lo do hleu mai bok si a chutia zar ki min ngula a shuk fai mol lai chuan du I chuan induat fal big mange a lo ti zawa zar ki mi chuan nui ar chung hian du berte chunga chuan that chua viawila ni mai a lo ti sam e ta ngula la chuan chethiam hek lawi nui suk pa chuan tianga min do ton omzel chuan kapang chang chho via wang an ti a an nui dar tar maya reife an thu tha dam le hnu chuan saza chu apuma hon ngai na a omlawa wangin ngula chuan lian pui nan chana an kalpui nula dinen chuan aza vel thewa in semin an mani chandur theu chu an phur hong ta hloma tlai lam ni tlak ma deuh chuan ngula te chu kholian khokot chua chuan an thu wang to a chutian thutlai chuan hei vo in zet chu bei sei lo lam dai mai in saza kan phur hong theu maya kan hun phya kek la kan ni leng ta thak mai si a sa kan phur hong bok nen chung te ngai kan ti thalawang a nui chung chuan a ron ti a ngula chuan u hluta ka ati mai ro u mi khwal ka in ti chuan an jing chhelu tukang che u alo ti ve maya du I bok chuan min jing chema sela poi lem lave pasal thakal pui kan ni mia wa han ti a ngula chuan ka saka voi thumna che alani a pasal tha ti chi zong kalani lave alo ti le a chingi chuan saka lam kha poi mo ber hle nem nui hak khak chung chuan alo ti ve boka chaw hlom via weti lo chuan an nui dar thina an ha dam deuh hnu chuan kholam pan turin an kalta a khwa an han chen chuan zar ki mi chan te chuan ngula chu zan lama leng turin an han som sapa zar ki mi la chuan naktuk lama an khwa a hong to don si a aleng chuak man to lawang indu le kan ina lo leng ula ni mai halo ti sakhloma ti chuan an in lam panin an ho ta chewa zargi mite in an zuk thlen chuan hlutale ton lue chuan an thil thek sa chu an lo duang me ka ngulate an lo thlen chuan ton lue chuan in hun phya kek chu in varei em ve eng em nge in vati a alo ti a thatling chuan hei ngulan saza ka pa kan ron rei pha ta devani hi an ti chuan hluta chuan avati zia chin mange o ngula isilai nei chu ipai na chorma in keinin kan chor ta viau zo kani himo thang chwa thei kho pasal thaila ni nge yang an ti a ngula chuan luka a aipte pui nga pa chuan kawan nei wang mai mole kan la lum dun shep le nga la hei ka pil phung thei lom nui chung chuan an ti a ton lui chuan
ani tak khamule ika na hmuna rem vak dange alo ti a ngula chuan zo tui lui pi a lungkel hamuna khan mole ale tol du si a han ti a ton loi chuan kha dami ni la ron chuaka azia zo kalom izara kan tlai le don mange han ti a chuti lai chuan zar ki mi chuan ngula tui ron pek pa chuan uhlut kan hun phya tel te hi in chunga min han phau sak te u o aron ti a luta chuan ole e kha han rel vat vat ula he kan rila cham to te ania alo ti ve boka ngula po in chung lama lutin an support te chu chanin an rep zui mol mola zanria puar taka an kil tlan hu chuan ngula te chu enge mo soi hian an ti ti a luta chuan ngula zan in chu kan khonula mel tha ka rim pu yang che an ti a ngula chuan a khai ulut kalau zin le huna ni mai te se vo in lama ka che mai ha dam ka mamo ani an ti a luta chuan nang berini ti tlate chuan ni miang chu kan len san mayang che ti le chwa arwal ngala zar ki mi pa upa kal khama chuan ngula engtika nge lo zin le manang an ti a ngula chuan ka she to bik lo le hei lo halte an hun chawanga fawang ol len lama dai ani to ang an ti a upakal khama chuan lo zin le thwai theila chaturania ani le kan khwa le in kho inkara hian kho engzan nge om reng ti inan zot le a ngula chuan parvat som le leisen khwa oma ma se chung khwa te chu lu kher ngai lovina hel theiani tun chu ma ero parvat soma ka rek phein ka ring an ti a upakal khama chuan kan damanga lo zin thei ve huna omang chumo tikhan lo in kom ula lal in lama ka han kalange ti pa chuan lal in lama kal turin a chuak zui ta a midang an chwa vek nu chuan zar ki mi le thatlingi chuan la kain pilai mani chuan vok cho bela vila ngula ero bangthlang lam ngengin amuthu dwar maya zar ki mi chuan la hluma ngula han vom zot pa chuan a enga tuna chenga in chin tak dwar chuni zan in ba ki om to don si lawa lim takin kan in ko mangchu ti na kala hin a han ti panga ngula chuan amit nuai sal pa hian amak chine mai ka chaw ve dewani hi mole in lengin nei ma in kan lo ching sekang chu ka tia ni kha an ti a thatling I chuan kan mu ma de don nia in leng po kan nei vak lawang kan in leng hun ho chu pasal tha wan ji ka howin sapelin an jak chuakin ka sia an ti a ngula chuan naktuk lama han kal chu ka va pe lo ve mole kana them thu mai ka ti an ti a pilai mani chuan pe lo chung chuan holi angai hleinem ni khatte chu la han sam hlek la ti nia an ti a zar ki mi po chuan a enga min ngai lo ang shima ho in tum vut chule halo ti ve boka ma sengula chuan kapan min lo ngai to lu tuk to ange tun bak chu fawang ol len lama lo zin ka tumang an ti a thatling chuan ala la do ne chumi ma de te po chuan lo zin la an ti a ngula chuan kan khoka ra la tham ve a apoi mo fe angi lo chuan zin chwa mai hi a harani hi an ti a chuti lai chuan zar ki mi te u naw rim turin khotwal tlangwal chen khathi an ron lenga zar ki mi te u naw chuan an lo be siam maya chutianga in leng te han nei ta ka chuan zar ki mi te tan po ngula han biak bik reng arem bik hek lo le chu chungla chuan rem changa mangin mei engin chun phak lo lama chona tol luta amu hil ta bor maya zar ki mi te u naw po chuan an kai har du ta bik lova anin leng tlangwal te po tlai lu tuk lawa chuan an ho ta hloma anin leng te an ho ta mo ti a chuan zar ki mi chuan ngula chu va soi har ta noka ngula chuan phak fe hian mutna turin pha fel to mi haran ti hu a zar ki mi la chuan oi iwa han zam lo ve kan lameng don chau nangma wangin kan in leng te pon hong vek alo ti a ngula chuan ka oi lo e mai zan rei to aniange an ti a thatling chuan reite su e inna ring lu tukan hong vekani kha alo ti ve boka ngula chuan apoi lo chu mu vatila ni mai zan in chu zoi buk lama diak lo mai te ang kasil box si a min lo buan le nga langa
naktuk lama kongkal tur ka to lawange an ti a ti chuan zan re tak thlengin ngula le zar ki mi ti unaw chuan in koma atuk lama ngula thom hno phur turte an siam fil sak nu in mut zain rel ta a zar ki mi ti unaw hian ngula hi unaw ang tak takin an enve a ngula la pian tui unaw dang nei lo ani awangin zar ki mi ti unaw chu unaw tak tak enina enve ani chutiang ani reng lai ro chuan zar ki mi hian ngula hi unaw ang tak taka en har sa ti chang po anei fo ani atu ka chuan ngula po parwa chom lama ria phei tum tho awangin tuk chuan te por takin alahan eite te a tuk chuan ei khama chuan an kholam pana kal turina in siam ta a akal don chuan upa kal thama chuan malbur lian fe hi ngula ron pek pal chuan kha hei ka zutui tling hi ipan lo tem ve chin reng ro se hei khothar kai kan ni awangin zu kan la bil mu mal man lawa ilo zin le huna chuan I hon cheu don nia aron ti a ngula chuan kalo kal le huna chuan ka pa po lo zin pui ka tumange hei athum tui om si a kan khwa hi ka then pui zo me wange mo noi sung chuan an ti a luta chuan ka pa kan khwa lo kal masak ber po in lal zuna watlak pap ngamania a thlen thui vak ring su alo ti lang langa an noi dar dara ti chuan ngula chu an kholam panina chuak ta a zar ki mi le thatling chuan khokot chwa thlengin an han thla a kot chuan han thlen chuan ngula chuan hei kan lo in chen le don to reng maya ka chunga in thatna zong awang hian kalom em a in zara thil tam tak ka shial bel pha ani ka ngai don khop mai chu an ti a zar ki mi chuan ngula lom thu soina tur om reng lo tuang takin vakalla iza ilo zin le thwai don nia an ti a thatling chuan ngula in sha reng tur o nui var chung chuan an ti a ti chuan in ngai tak chungin an in chen ta a ngula po tuang takakal zelin tlai lam ni tlak ma chuan parwa chom khokot chwa chu a thleng to a parwa chom khwa azan khajia leisen khwa tlo pheile atum awang chuan chumi zan chuan parwa chom khwa chuan a lut don ani khwa ari atum thaw awang chuan man mo lem lavin kot chwa chuan ala han thu a mi veiwa ka hmu lo em awang chuan makati hle maya revak lawa thut nu chuan ngai that lo na nei lem lo chuan parwa chom kholam pan chuan akal ta a khwa a han lu don chep ti a chuan kong chak lama tang hian tunge ini isilai khada thangal ro ti in an ron out tlat mai le ngula chuan asilai da thak ba chuan lungthulian khomi le sa kani e ral kani lavania an ti a chuti lai chuan tlangwal pathum hi kong chaklama tangin an ron chhuaka tlangwal pakhat chuan lungthulian khwa mo ini a kawa oi love aron ti a ngula chuan lungthulian khomi le sange kani e an ti le a tlangwal pakhat chuan ani chuan in kho tlangwal ten an she e mangche chumo kholama kan shwai photang che an ti a ngula chuan parwa chom lama an kho tlangwal te an om chu makati em maya an khwa in runan tok ani ringin apa angai to atahle maya khwa an lu don chuan ngula chuan pasal tha chona kianga min shwai ma satheyangem an ti a parwa chom tlangwal pakhat chuan pasal tha chona te ishiani mo kan shwai khopang che an ti a ti chuan pasal tha chona omna in lampan chuan an kalpui ta a lungthulian pasal tha chona omna in an va thlen chuan pasal tha chona ba ka parwa chom upa tile an pasal tha te chuan lo om thap maya pasal tha chona ngula mela lo mu chuan ama shwai tu ten engma an soima in khangula izin chu ilo hong to mo alo tivara ngula ron shwai tu tlangwal te po chuan engma soi to lovin ngula chu asilai pe in an chu asanta a chona chuan makti mel fe hian kha khoilai silai nge ni a I ho em ni ti in han zota ngula chuan sai te khan ka du lo chungin min hnon lui tlatalom an ti a chuna chuan e khai an ni tan chuan a om lo chuang love I pai na lom via wang chu an ti a ngula chuan rang zet thian ka pa chu dam mo an ti a chuna chuan
dame reilote izina ipa ingai to em ringotamo alo tivara ngula chuan parwa chom khwa ralveng an inda ka shingai si lava kan khotlang walte helama an omti ka sheboka run kan to ke mokalauti mayasin an ti a chona chuan kan khwa chuan run tok lave ma se kan sipuite khwa leisenin run an toka mi enge mozat sala an shwai ni ome an ma ni shwai le tura kaltum kan ni a an ti a ngula chuan khwang jang hawan ni em an ti ngala parwa chom upa pakhat chuan paite hawan ni zo khwang jang hawin an puyem ti chu kan shelo engwanga khwang jang hawan telve chu han ringot nge ini an ti a ngula chuan khwang jang ho ne na sazukan in chu chungchang ba ka an pasal thalian zapa wa chunga thil ti zong te chu an shil ta veka asoi zo chuan pasal tha chuna chuan chu iwazin na chuan iwachero pui hle maimo a enga po chuni se ama chang to in paite nam nen hian kan indo ngai lova bung pilon khwa kan va beiti lo khachu tu na leisen khwa an lo be ve ringot thi chu a chana om nge yang chu kan va zong chuang don ani an ti a ngula chuan khoi khwa berin nge leisen chu lo ru na an ti le a chona chuan han sip khwa te an ni ome kholian tak an ni lova thurual puyan nei tha ani ang khwang jang ho an lo tel ve ni ngat zongin an khopui siang wal thengin ka hal dar vekang an ti pang maya parwa chom upa pakhat chuan paite ho hi chuan an ma ni thu in min run hau lawang khwang jang ho chu han tel nge in ka ring ani alo ti ve boka chona chuan an tel le tel lo chu naktu zana han sip khwa kan han hal huna ashiat mayang chu ngula nang po heta in ngat ngala kha silai thar te inei ta boka naktu zinga han sip khopanin kan kal ngal don nia an ti a bung som pakwana atop ta e